thlir tu te in zavain chi beivek ole hei tun huna hian Salem boarding headmaster pu h sil din moi nen kanwan chudona ani hi rongbol na lama po ramthar field mun chang changa alo thopkwal nol to a experience tam tak ngai nom tak tak te po sir tur ani nual na rin oma chutia angmi zeina kanwan kom thei hi kan lom hle ani ama sain puma din chi beile kan ti chin dan deuin chung ko chanchin bul han chen do ni la in chung ko chanchin soi chuli ti ang te me an shil masala tro ole nia ke ni he kapa te hun lai tang to in missionary chung ko kan nia kapa te unau zinga no pang ber hi missionary nia sinut mission bot noya tin chubaga chuan kapa te unau zinga upa ber hi pastorin aumboka asu tiang chu kan chung ko din hun ania tin kapa hi missionary pension ni in vaireng te a ko ran upa atian thlangtlinga chu tiang chuan vaireng te khu kan omna kan loina ko ran ani chu toina ti chuan keima chung ko bi ka chuan nupui kan nei to a ti chuan fa hi pathian mal somna kan dong a fanu pahni le fapa pahni kan neya ti chuan an ni hi tuna hian a then silong lama then aizol lama ten oma pakhat hi kan ompui mek ani chuan rongbol na bul chen dan te tin ilo tho to na mun te le eng na te nge ilo chel ti te kha ko ngai me han shile la tro ole nia sinot mission board noya ka lu ma hian sang khat zakua som kuwa le parukhan private sponsorin kachara khuan burua trila kalo thok to a ta chuan headmaster in ka oma kan la no pangkhop mai chu ti hun lai chuan ti chuan thopui fel tak tak te nein engem mo chen rong ka bola chumin huwa chuan Harmon Children's Home kimi durtlanga ATC thlen ma khian kita khian kumenga mo chen warden na thokin ka om to boka chuan sang ni kum khan sinot mission board ta hian contractin kan lu ta kum khat mo ti chuan chumin huwa chuan sang ni le pakhat khan permanent ni chialo non permanent category antia chu tiang chuan kan om chhota chung chu ka rong bol tan na chunin bai chuan select mission board noya khan thaidora khan tro post ma se ni thaidor ka post ma samber thaidora I tho lai khan chelai te hip khom nan football kha in pangchang kai hle di oma khami chanchin kha chiang do zo kin kim chang do zo kim han shile la ole nia thaidora kan lut kha bru ral tlana wanga sikulan phoi nu kha nia ti chuan thok tu missionary pon lom to lowa tiang chuan ke ni kha alut le ma saber kha kan nia pulal son anen kan luta chuan akum le khan puem bilal chan puya ani kharon lut vele ta a ti chuan hunenga mo chen missionary inna an op lo ani wang khanin ko than kha mu mal tak chuan lakal thoma se anun kha tlemin an loin thlak ve dewa chu tiang te ni wang chuan ko than kol kha a har sa phiana tin thaidor khu khotai matak mai an nia hetia sikul kala khuwa kanom te hian thalai kom tur hinom manglo thalai le tlema nu le pa la valai de chu lova an fe vek zel maya chu tiang chu an kho din hun ania khotai matak mai le kho fel tak mai an nia ti chuan lawan riaka ti khan cholnia hian in khom turin an lo ho ve thinal thlam atangin ti chuan achang chuan cholni zan han ria zo chang te pon neya atam bere ro hi chu chomha in khom zo a lo lama kir le thin te an nia ti chuan KTP te kha mumal taka hanran ve te kha kan du ta a chuta chu eng tin nge kan thalai te hi an tu boxia an teima boxia lo lama lir hun an mang sia eng tin nge cholnia pathian nia hian kan chel din thayang ti kha kan ngai tua a chuta chuan
an chan chin te kan han zira football khel thiam tak khuan ni ti kha kan seta a chuta chuan football hi pathian ni a hian khel thin ta ila ti chuan kan thalai tam tak lowa kir le turang chi ho hi kan pot bet thiang ti kha kan ngai to ta ni ti chuan cholni pathian ni a chuan football chu kan khel pui ta a tu hnu ngai to hi chuan in pathian ni football han khel pui kha thil om ang lo tak po ni na langa amai ro chu kan hun lai kha chuan thalai te kan chel be the na le hla te kan zir puya khatia kan chel be the na man ro ni wang khan cholni mani selang in khel kha kan ti thin ta ni ti chuan hun lo kal zela pathianin kan ril ru te hria kan tu mang takin thalai ngeng mo zat kha kan chel thei ta a ti chuan khati kan hin khel ta ka chuan in khel en tur mo mi pui tur kha anon pung ve zel ta a chuan play role te nu te le nula te po kha lo lama kir to lo khan cholni tlaya kan in khel en khan thalai tam tak kha kan chel ding ta ni ti chuan kan hun lai khan zaipol thatak mai thaidor ko khan zaipol thatak mai kan neya bialin khom puya te kha tiang kan zai chhota a chu tiang chuan football kha man ro kan mang ani tin khami ko than thil mai ba ka khan thalai shim kha hindu te po kan hip khom veka pathian khong ena zara ti chuan khimi tripura zampui tlang dunga khian tournament sang khan kan tel pui thin ta chu chuan in kan in po na kha na sa takin asiam ta chuan thai dora khan hlotling takin football mangin rongbol na bul kan tranin ka sia he nom hle me a ti chuan thai dora chang khan Rajiv Nagara han kal le tai la Rajiv Nagara in tholai khanin YCA football coach ang deuh khan i om ni in ka sia a khami chungchang po kha kim chang deuh zokin min han shit le ta la nia khatia thai dora kan han oma kan in khel tam ta ka khan Rajiv Nagar hoten en po hian tournament sang kan in mu fo thina in tum chang te po kan neya tiang sun kan in khel ho thina ni ti chuan nu pui kan nei ta ka khan keima zo ka kha Rajiv Nagar khan min son ta ti chuan kan thlenna tanga cholkar ni na vela khanin YCA de hian manga ta chuan kan nu pa hian min soma ti chuan kan nu po chakma puan ten pe a tin ke po chakma diar te min khim tira chu tiang chuan roi te nen kha YCA de kha kan man pui ta ni chuan chu mi chum chuan in football coach turin min som ta ke po ka tuina zong tak ani wang khan ka shelem lowa coach ang point min som lo ma se players ang po khan min som sela lom taka ka pom tur chi khan nia ka tuina taka lo ni bok nen khan tin chu lova Rajiv Nagara khati hun laya kan play role at langwal ho khan kan Christian te in khom program kha hanti boy zeu chang khan nei thina entinan anman biak ina program kan nei wang lai taka mandira changa kan biak in lama mic hoitira enga mothil hanti te khan ching deu ta ni khanga khan har satna kan nei zeu zewa chung te sut kian nan le Rajiv Nagar chakma thalai te buddhist te mo khatiang te hip khom nan khan atang kai don je khan ka khria tiang chuan chu coach ni na chu min som chu ka pom ta ni ti chuan khatia halni ta ka chuan bol buten nei lova chung te chu kan nu pa in kan cha a then khan an khul ta ning ka khria tin a khul na nei lo po kan pe tho boka tiang chuan tournament a voi khachu ka chua pui man nom te me so han le tai la thai dora khan ko ming zat nge I om thai dora kum thum kom chuan Rajiv Nagara in sona kum ming zat nge om Rajiv Nagara chun kum khat chau kom chuan chu ta chang chuan khoya nge in son le chu ta chang chuan in service training in aizola kanum ta mo chuan aizola changin vathum puya kanum pheile so kwal na sa le me tro kirla ma po this one tui chonga in thola in nu pa zan la ya biakina
in chong trai chan chin kha in shit la ka do ve ole nia kha wa thum pui atangin tui chonga kan pem ta mo chuan tui chonga khanin nge niang tui chong po kha sikul kan lo nei to thina tho ni amaro chu engam har satna wangin an phoi mo ti chuan sikul kha kan nei lo ta evangelist pakhat khan en kol ta mo ti chuan chu tiang chu kan din mun kha ania ti chuan kan han om chawa chuan anua khan kan evangelist po chu kan khopia khan an son le ta mo ti chuan zirtir tu hlang kan om ti na ni chu toina ti chuan zirtir tu hlang kha kan om ta ti chuan ko hran in khom kha kan tha thei reng lo maya chak ma tong duang kan thiam lo bok nen tin chu lo wa ko hran kha tle min kha tia sikul phoi to na nu alo ni wang khan alo chak lo ve deuh to bok nen khan kan mang ang khop mai ni ti chuanin hei hun nei tu kan han puan te po hi an ron kal mangai lowa chairman kan ti te mo in khom soi tu te thusil tu kan ti te tran tu kan ti te po hi ron kal lo fo kan ching ta ti chuan eng tin nge niang o kan tia kan nu pan kan ngai tu thina chuan chu ti hun lai chuan kan nu hi arai mo no te kha an nei chep to ta ni chuan zan khat chu khatia kan ko thran en kol kan han chak lo view ta ka khan kan meng ta kan ti ta ni chuan dar som pakhat le chan ve ti chhovela khan kan nu hne na hian nui kan ring thar te hi tuna hian kal chhuakila zan chu rei view to nangin kan kal chhuakanga ti chuan kan ring thar te in zong hi an in ban vuan hian zan lai hian an hriat lem lo hian watong trai ta ila ti chuan pathian in na te po thok mai thei sin pathian hian kan che chhuat te po hi adu thina ka tiamo amaro chu kan nu khan in khang hun lai kha fur lai deu nia kong anal boxia karaipur na sa to boxia chu bang chuan ka hlawe a atiamo tin chu ba ka chuan chakma te chu khatia zan lai kan wa te chuan to sol te po kan tok theya kha tia adin hun kan ngai to wang khan om ka ti puita chuan kan nor lui lem lo ta ni chu chuan ti khan sitting room a khan kan nu pa chuan kan long chera khan kan muzal ve mo chuan kan ti pa boka ti chuan dar khat chhovela khan karil ruwa hian thil pakhat lo thleng ta ni chuan biak in tlanga chowa tong trai khalang ani chu chuan kan nu bula chuan biak in tlanga chovila chuan watong trai te ang katia chuan kan tong trai dan tura kha kan soi vela mo chuan kan nu po khan chung te chu ka theilu tu ka lo ma tia keima chu han ti kha chu ka pe bik che lo kan nu kha an raipur ridvia ma selangin kan som be sel boka nu pa chu injui reng tu lom kan ni kan ti fiama ti chuan kan chhota ni chuan biak in gate ti mayang biak in kan hung ve thina mo chuta chuan aban pahni kan phuna biak in gate ni meng chu chuta chuan in ani in gate ban le lam kha huana ke in gate ban le lam kha ka huana ti chuan kan tong trai ta ni lalpa enga tinge he i biak in gate ban pahni in kara hian imi te an ron loi lu ngai lo kan tiamo ti chuan lalpa he ban pahni in kara hian imi te nangin ron soi lu tangche tin kan tong trai ta ni ti chuan biak in compound chunga kan lut ta gate chunga mo ti chuan veranda ban pahni kha i pakhat ve ven kan vuana ta chuan lalpa he i biak in veranda hian imi te nangin ron soi khomang che enga tinge imi te hian i biak buk thiang hlim hian ngai nat lo nangin an thin lung ron khoila he i biak buk thiang hlim hian ron loi lu ti rang che ti khan kan tong trai ta ni chuan biak in kong khar kha kan hong ta chuan kong ka biang le lam hian kan huan ta ni lalpa he i biak in thiang hlim kong ka hian imi te nangin ron soi lu tang che kan ti bok ani chu ti chuan in biak in chuang kan lut ta kha kan biak in khat te mo chuan mai se thut na tlar le mi pa thut na tlar ni chiam ani chu chuan kan nu kha mai se thut na lam tlara khan om ta ke mi pa thut na lama ti chuan biak in tlar nung bera tang khan
biak in thut thleng sung sung kha kan tong trai chuak ta vek ani chu lalpa he i biak in chunga thut thleng hi imi te thut na tura ta na siam ani a imi ten I thu le hla an ngai thla ka nangma an polan faka an thut na tur mon ani a enga tinge helai si thi aru areng nangin imi te ron shroi khom la ron thut ti rang che ti khan kan tong trai ta ni ti khan kan tol ta zela chuan ti khan mai cha ma te mo lectra na te pulpita te ti khan lectra na kan han tong trai a lalpa he lectra na tang hian ko khan program te kan puang thina thusil tu te tran tu te tiang chun hun nei tu chan bo sang sang te kan puang thina enga tinge imi te hian heng kan thu puan hi an ngai poi mo lo nangin he mai cha mi mal som la he ta tanga thu kan puan reng hi imi ten an ngai poi mo thina nang mol som ang che kan ti ta ni tiang chun mai cham te pulpit te po kan tong trai chuak ve kan ni chu ti chuan chu mi kan tong trai lai chuanin eng tinge ka sayang tra kha kan tum sa lo achan chu zan kha rei to mo tin orol ring taka hanti po kan tum lem lo ni chu hatia kam dewa zoi te va tong trai me kha kan tum ani chu amai ro chu magdeu main kan orol kha lo ring chhota ti chuan kan trap bok ta ni chuan ti khan kan thom kha mi tam ta khana sheta ni chu chuanin kan rong bol pui te pon an sia kami biak in bulvel om te khan mo an she bok ta chuan kan tho pui nula pakhat phei chuanin atu ka khan min shila kuma din ni zana in thom ka sharenga ron zoin chu ka dulu to ka me ro chu in bo ro ka ron ti chiang ti ka lau de boxia chu wang chuan in tong trai chung zong khan ke po e khuma ka lo tong trai ti ni chu mo chuan atu kho kha lo war ta ni chu chuan khotua la mi engamo zat khan ron leng ta nge ni engamo tak har sat na kan nei emo khan ti ni chu khati taka an headmaster te nu pa zanlaya trap ta vak vak aw ta vak vak chu an ron biak ina an ron leng trep ta mo ti chuan thilom dan te kan han soi ta ni pon ani tak chun ti ve moya chuan pathian in mal min som kan tong trai na pathian a changa chu ta tang chuan in kan ko thran kha anuam ta me mai ni in khom te po biak in khat tatin kan in khom ta I pathian hena kan dilang tak khan alo thleng ani chu mo chuan tui chonga khan kumnga I kan thoka chumi chung chuan Christian som ni pasari atanga som thum pongen karvel chu kan nei manang ring thar po kan nei tamlu to kamo tin Christian ni kha le kha in I application ang hian an ron zia ka Christian ni kha dil min dil ni chu tiang khop chuan mon lo ve to ro chu tiang chu mun na ga pon chu tiang taka Christian ni dil na kha awangu tin ka ring ke ni pon chu tiang dil na chu kan tong tong ai lo ta mo tui chong ha kan ton voi khat na nia pathian khan min shoi sa mo Christian ni kha an chak zek ti na ni chu to dil ya khop application don ya khop kha chu mo ro pi le me ti chuan kum nga inom hnuwa parva yin sun phei ta to ro ti chuan parva inom khan NREGS na tho chung changa khanin parva VC tin en khan in thok ho chalen in ka share khami chung chang te po khamen shil chunzom le mela kha atira chun kan thok ho thalo mo kan in do zo kan atir ta ka chuan achan chu khatia parva kan valut kha kan han om deuh nu khan kan Christian te kha anon in khom lo fo ta ni chol lia khan chuan anin khom lo chan kha anu khan kan hreta chuan kan VC te khan Sunday piang khan timayang Sunday piang chu ni chia lo wanga NREGS nan tho don reng khan pathian ni kha chu tiang tho nan chon lo mang thin kha lo nia chuan an tho lo khan an hlo khan pe du boxi lo wa chu wang chuan kan Christian te khanin in khom lovin NREGS nan lo thok thin ti kha kan hreta ni chuan kalom lo khop maya chuan VCP na chun kaleng ta mo chuan VCP po chu on name le zaidam pon ka bechi lawa ye thinrim ta khan ka zukala I tho pui te zong zong ko khom vek la thil soi du ka nei ni ka ti ni chuan ka thin kha rim ti kha khria chuan ti kha na nin ko khom ta nin shil kwal ta mo chuan an ron kal khom ta eng wangin nge
pathian kan biak nia hian NREGS na in tho thin katitani chuan ani chuan in a en na tul tam tak tho tur kan ne kun to kai zong kan nia chu wang chuan Sunday hi ni all anga kan nei ve deu ania chu wang chuan Sunday kan ko thin ni kan titani ma selangin kai chuan in Sunday hi kan tan chuan ni all ni lo ni poimo bi kan ni ni dang zong zong ai pon poimo a pathian kan biak ni ni wangin Sunday a in ko thina he hi ka du lo katitani tin chu lova du lo dang ka nei le a NREGS atang hian mandir a tho tur poisa in ka thina hei poi ka du lo ka ti ni chumo chuan mandir tan NREGS poisa in ka tani chuan kan biak in tan point kat ve tur ani sa kho pakhat chau tan NREGS kat tur ni katitani chuan kan in hial ta ani po kha an thinarim deu mo kei po kha ka thin kharim tel tela tin a ka in soi million ve dewa ani na taka chuanin ka hek chiu chuan apoi viawang chief minister te le kan minister tam tak hi presbyterian ko thran ania tin chong te a kan video poi kan ko thran mi tho nia chu wang chuan he NREGS sumin man dan dik lawa hi ka soi chuan in boi viawang kha kan ti ve deu ni chumo ti khan kan in vo ti ti deu ta chuan chu wang chuanin he hi in ti to pangai ani lo chuan poi ngo tang ka tiamo tin mandira hian NREGS na in sem reng mandira thok tur enga monsa thi in siam tel zia chuan kan biak in a en voi khat men ron thok ngai si lova hei po ya fair tok lo katini mandira in tho ti don chuan biak in a po enga monsa in ron tir ve turani tin mandira tan poisa in kat chuan Christian te ko khantan po hin in kat ve bok turani tin chol nia pathian nia Christian te chu an tholo in phal sak turani katitamo ti khan kanin hial ta atopa chuan ani kha an puitling zoka ka ngaya an fel zoka ti chuan ka duang chuan min ti sak ta mo master asu tiang chuan kan ti don nia angni chu Christian in nia in Christian te hian nge ni Sunday a lo thok lo ma se ni danga thon hun rem chang kan siam sak kan ti ta mo tin an du chuan mandira thok lovin in ko thana na thok ve thayang in ti sak ta mo ti chuan ti khanin kanin rem sota ni chuan khatia an ma ni zokina ri ru puitling zok an pu ka ti moya khotlang soi tu ten nia kai ni chu mi khol mai kan nia chuan khatia min han pom puita ka puitling zok pa chan zok han chan ta ka chuan kai po ka lom ta view maya ti chuan ti khan kanin ti tha chho ta zela ni chu chuan an huwa chuanin kan sikul side drain te NREGS tangin mo min lei sakta chuan kong te min lei saka chuan kan sikul bulvel te min sam fai saka ti khan NREGS na an tho reng khan mission compound lama khan na enge om ti kha mi ron zot ve zia ta ni ti chuan pathian khong na zara in ngai tlang takin rong kan bol ho ni chu patlang o enam to lo ne me chuan parvai nom lai bok khan na kha in thok na se hle nei khan galo she boka mi chung chang kha han soi zau le bok la tro nia parva kan om khomo kum thum kan oma parva khan rei kan ti lo khop maya achan chu na kha chulu tu kani kan sikul kalnat la kom chun chu ni maya chuan motor te le long te kha lu thalo ta mo hei lu lo top chang kha ani thin ni chu fur alo thlenga ti chuan enge ni kong lo tlang long ha lo mo chuan khami tha la kong atlang le ma si khan thlainga mo za thi long po lu theilo motor po lu theilo kan korom thin ni chu khatiang ni wang khanin na kha enge ni hei station dang ang khan na kha so theilo ta ni ti chuan man ruwa reng po hi head lo ta lak lu hi ngai ta ni khatiang ni wang khanin mi in quarters entinan noi thuma thadeu an sak thelai khan keini tan chuan cheng noi thum khanin quarters thadeu sak ve thelo tha tam takan thongai ta ni chu wang chuanin kan hatlak na samo he ta parvalui chakami anhar lampangami thingte kan zaitir ta khang kha hlofa kan putir vek chuan cheng tam tak kan seng don ni head lot vek ani sia
chu wang chuan missionary te khan kan thiar mai thina mo chuan nula nangmang rol te po hi kan thopui ta mo chuan chung te chuan in hei parwa kan kha enge ni khuwa te lo pave to boka thing tha zai tur kha wang ni chu chuan long thing kan tiang chi hemo thing ri te ong chi hi kan thing tha mu chun khan ni maya ari te mem ta ni kha thing khamo chuan cubic khat ling tha box ya long thing hring ani box ya pakhat po hari takani chung chu parvalui tangin kan nula te kha ti khan kan hring thi tiramo ta chun an chi pa hian puan tian kan zil sak an zil thin ta mo chu chu an chi pan da sa ta chuan ta chuan char tin kan hlan sak thin ni chu chuan kong kha lui tanga pu chho kan ni wang khan a chhoe mem boka an nal boka mo ti chuanin ti khan hai an tluk pui ni ngot lo chuan kha char tin kan chip chon ti ra kha tlang an thlen so nge ngai ta ni pakhat zel o ari tu to kan ya nia chuan ti khan kan thiar chho vek thin ta ni chuan mei chia chuan atlang pui thu in enge ni thing zai phek chu an pungai lo ta mo char tin nen changtlang pui ta a phek chu boi thlak bik ta ni chu mo chuan a phek te keini kan puta a chang chun char tin pom pan kan pu thau ta ni tiang chuan kan quarter sakna te kan sikul sakna te kan furniture siam na kan mo zong zong kha kan ke man kan thiar vek chuan ram hoi kan da mai ka chuan abo don sia chuan compound na kan thiar lut vek ta ni chung chu mo chuan compound na tangin kan man do na thing zai khola va pheltir turin compound na tangin khu ta kho chunga mo kan zu putla re thin ti khan kan in zui thlia thin mo chuan ti khan kan ti thin ta tin hai antinan sikul compound na tanga sikul pan thlak na step te bokan siam ta ni chuan asang son kha tlem ta a material che khalai the ta ni kan du tha ve thau sia ta chuanin chung te po chu tlang kan ti vek ta chuan quarter kan sabo kan ha kan nga ta ni khatia ni wang khanin na hi kan thok reng maya choi kan ei khom reng thunga mo single ten erong an bol man lo wang khan family te khan erong an lo bol ta ti chuan na kan thoka ti khan tlai lamak chaw kan ei khom le a chome kha chu kan me that chuang lo a chome tha kha wang ta mo amaro chu kan ha em wang khan kan choi kha tui thin ani chu ti chuan ti khan hei cement chaw te hi mo cement le rora he tiang chopol te hi hei chu an na nem dewa me che ten ti me ro se kan tia cement chaw kha chu me chen chang to bani chu ke ni chuan thing no te thing kha kun ran da ve kan no ngai ta han te kan not ta tin in sak te mo atiang si sang sang kha kan ti ta chon na nem kan ti chu char tin thiar te mo khatianga rora le balu le cement in pol chaw te kha na nem kan ngai ni chu tiang chun kan thok thina mo mundanga na room tak tak po kha chulai huna chuan in tan chuan na nem zo khalo ni ta me chet tho lo tura kan da te kha mundanga me chet tho lo tura kan da te kha khalai huna kha chuan me chet tho tok anga me hial khopa rim khan tain thok ti na ni a chon mo I khata khanin soidu phat kan ele chu mo ka ngai to thina kan nula te hi ti hian ka chhor vak vak mai boxia an chung ten ron mu sila ka la khairan thin rim mo tang te ka ti thin ni chu a chang chuan an chuang ve ngo tanga te ka tia ti khan ke ma le ke ma po kha ka ngai dan kha a in thlak thin ni chu chuan an mani po ka zo thina ti hian na kan tho pui vak vak chua xiaomin tm tiang chi te po ka zo thin ta mo an ni chuan shoman ti lo he tianga official na tha kan na ya na kan tho hi kan ti tu sim sim along missionary na chuan boundary om lo an ti top thina mo chu he na kan tho tam the na chan po ka rong bol pui tin pek na wang ani chu fakom hle me ngai no ma ro pui boka chan parvai nom la hen nom kum thum chawin nom na chu chanchin ngai nom tak tak soi tur inei noalin ka sia a ka ring boka khochak phone antenna dis lian pui bang khatia ang mang chi te kha mission compound na in nei dan chanchin te pon soi lo la tero kha thil khamo thil ni za thlang te wa mai nya mi khuam mi nya mo chu hei parva chuan phone khom lo ta ni khi ta parva chua bru home na khan mo khata khan BSF le Assam Rifle nom ta ni chuan Assam Rifle ho khanin phone khan nei ni chu khatami phone kha
par wan atangin amhang turin kan chho thin ta ni chu chuan minute khata khan chenga ni boxia minute kha kan hmang tam ngai lo ta ni chu wang chuanin khatia kong chho to heta phai zola tanga tlang chi pan an lon chho wang ta chuta minute khata chenga kan han choi boka kha ana thamani chu chuan nulat langwal te kan lo tho bui ve bok nen chuan tikhat engtinge phone kan nei mo ti kan ngai tu ni chu chuan voi kha chu parvathria kan leng kha i khatiang chi mo i khochak phone khatiang dis ati tupa kha aron zin lo ta ni chuan kan phone ma mo chung chang vel kha kan ti na chang na hreta mo chuan ani khanin khi ta parvalui hnara khian i khoming ka thengil ta mo chumi khuwa chuan i mana kan pe a ma se bil an bat na satlu tu wangin athi towa an ran thei to lowa chu indu chuan han la ula a battery te khang antenna zong mo khang kha in han la vek anga chuan in ti nun du chuan an bil choi lo zong kha in choi vek bok anga ti chuanin ti pui dan cheu ka zong anga ti tani chuan chumi chu engtinge kan leng o kan tia tikhan kan ngai to ta mo anwa chuan mi kan in tir ta ni kan in tir ta a chuan an vc te hote khang kha kan han bia mo ani khan ui ve khop maya amaro chu in tinung thei chuang si lo bil in batam to box si a hei kan lo langa ti chuan kan lo en kolang in ta mo chuan atopa chuan min rem ti sakta a tin parwa khan kan sikula khan an faten local ve thok bok nen khan chuan min ngai poi mo ta mo ti chuan antenna lian pui mai hetia hlam tia thi neng chu khami engen aluminium siam ka mo lian pui mai khania chuan kan han la ta mo a battery te po kan la engim receiver te kan la vek ta ni chuan kan bun ta mo chuan kan buna chumi chutiang lam timi anei to pa ti meng mo sarkar lampang mi chuan min fit sang vek ta ti chuan phone chu kan nei ta ni chuan khatia phone kan nei ta ka chuan chumi a engineer pa chuanin hetia nangmani in kola nangmani chaw in man chuan i abila hin choi seng lowang atitani chuwang chuan PCO angin in siamanga chuan khotwala mi te bon ron hanganga khi ta tlanga chhongai lovin ta anron kalmei dona ti ta mo tin i khotlang ta na tangkai don boka ti ta ni chuan kai ni pon kan ngai to wangwanga an bil ba kha kan lo choi chok to bok nen khan sum to khangai kan ti ta chuan PCO chu kan siam ta mo chuan tuk tin hian nula le tlangwal hi anin duty chok thina mo daruk atanga industry chan ve hi jing lama kan ti ta chuan tlai sikul bana ti khan ni tin jing le tlai lama khan PCO duty ha kan siam thin ta ni chuan amanga piang kha an hing le an minute man zat mo poisa zat kan jiak zel ta bat oilo ania chuan ti khan sum kha kan khol ve ni chu ti chuan kan tum dana chuan khami PCO man mana kha atam chuan khami atang khan kan han pe donanga chuan bill balance kha atlem chuan kenin tlem te choin phone kan ne khan kan ngai ni chu tiang khanin hei in manage tum kan be ni chumo thanem po kan ngai ta chuan achang chuan khami kan PCO phone man atang khan kan bill jong pek lak vek chang po kan nei achang chuan kan pet lak thei lo dewa ti khan thok tu ten kan thok khoma ti khan kan ti ve thin ta ni tin phone kan man reng hian public in an man ai ret lomin anei tu kan ni wang khan kan mang thin bok teng chon rem chang mai tro in van ne ya in chu ya ang in tong fulo te po chu pathian yam ran sel te po ni kan van nei lu tu chuan parwa bo khan kong pin lai motor eng ma lu lo lai long po alu thei lo lai kum khan bu fai khain har se em ma khami kum khan parwa one retailer bu fai dil dan chan chin kha yan shil le la nia parwa khanin kong tlang lo chang kha tama mo i thlai mo sat kha engma kha tlang lo ta ni amai ro chu pathian khong ani zara bu fai a khatiang ta khan kan la har sangai lowa ma se khami kum khanin kan ti fu lo tlang anin ka sia khotlang pum pui kha kan boi ni chumo ke mani chok po kan boi lawa khotlang to kan boi ta ni chuan bu fai kha kan nei to lawa compound na po khan
tlai thak chi nei tiang chi khanom tang to chuan SSA bu fai khamo midday meal bu fai kha claim te kan neya ma se kha lo eri ko ta kha fu chi asi lowa chuan bu fai kha leitur kha kan zong ta ni a black point mo chuan kan zong ta mun sang kan in chen dara mo ma ni shiat na kan zong ni chu chuan kan zong mul hlom lo khoi ama khan mo keipon ka zong hu chong lo chuan be dong de khan kan ho ni chu amaro chu khatia bu fai leitur kan an mu tak mi alawa khan khatia kan omri ngot kha chuan songhei kha kan mabak ta ni engtika nge bu fai kha ron thlenon kan hrisi lowa ta chuanin tlai khat chu pakhat chakma pakhat hian mo sar retailer hne na son bu fai va deal ro an ma ni ei tur tal chu da nge ngang atita ni chuan ama pon ka deal to thawa chu retailer chu mo achan chu bu fai kan nei lo wangin retailer hne na kan deal na ma sak ber tur chu ni ta ka deal te to mo chuan anei lo ni chu chuan abu fai sem na thina po arwak veka an sitting room ma po engmam lo mo deal lai chuan ka deal lai chuan om lo tak tak ni chu chuan deal ro anei nge nge ti ni chu mo sakma pakhat chuanin chuan ka kal dei to lo meng mani hlenin ka tia avakal sim ro khoya emo ber jon tang ti ni chu mo chuan ni don tak mo ka tia ka vakal ta ni retailer hne na chuan kapu ni chin khan karon deal to thau chia bu fai kha kan nei lo khai tia hei tu na hian ni compound na je ti tu te hian naktu choi tu pokan nei to chu wang chuan in chung ko ei tura ida po om chuan min pero ka ti ni chu mo chuan kha pa kha en ngei to na sakhop maya chuan angoi wanga nakina chuan khum hoi khana lut ta ni chu alut kut amo chuanin bek khatiron huk chok ta ni aron huk chok ta a chuanin sar kein he bu fai hi ka eya nangnin cho in nei chuan nuam ka ti don lo chu wang chuan he in semma yang ti ta ni chu be khat chu chuan kan in semanga cho kan hei ni chuan kan hei tlang ma yang ka chung chun ei ve mai ro hei ba khi chu om to lo tak tak du chun bi ro ti ta ni hei chak mai te chu kha hun lai chuanin thil han thu ruk na lam him lo ta ni alam tlang vek amo an khum hoi te khat yang kha thil da that na chu ni mai ta chuan ti khan kan bi ve la ge bo chun bu phai chom to lo tak tak amo chuan chu pa chuanin chu retailer chuanin abu phai chu ti khan min sem ta ani chuan lak pola tam lo mo min pe vek lo dewa ti khan atam zok min pe ta mo chuan chung chu compound na khan kan in sem ve le pathai na thin lunga na thok te ponyanga ma pon deal to a pe lo chia ma se deal non le ti khanin an mani chan ai tam kha pe ta zok ta che chuanin khalai huna thau khan parwa na thau khanin in tho pui in rong ba pui tlangwal vanla shata malaria avea unconscious in boy pui dan chan chin te po kha han soi lo la parwa nom chong chang nia he mi chung chang hi pulpit langa pon ka soi zo to thin mo tlangwal vanla shata tu na chuan nupui fanau te ani ve to mo fa po pa ni nei to a hei salem boarding a hian kan han thok khau le ni chu khang hun lai khanin aron tho tan tir te hin ta mo parwa kha first post be thoni ta chuan a khoi sik reng thin ta ni chumi ma chuan han ki le lok taila parwa khanin malaria kan vein se mem ta ni kan nar sianin malaria treatment hi double course tem pethin chuan ti khan luhai mum khopian dam ko kha dei thin ni chu mo chuan single course mai poni lo khan double course tem nei ti thin ta ni chuti chungpo chuan kan ei zo hi kan na le zel chu ni mai chuan sikul kan kalpo hi hei kan soi war mi lo nia an chawlu tuk hi adin pon dingil theilo chuan blackboard tlang ten huana tiang chuan in thil tian ziak sam thin chuan kongka biang huan te in class in la thin ta ni se ti tho po khan mo
chu ti khop chuan kan chau rau ni chu I tu ma kha han in kep tu kan om chuang lo ma le kan vei deuh vek sia o chuan an khua asika an tlun hluah te hian homin di lamo e puma din e ka holo ka nge ka tlun tlat mai an tia ti chuan an hota a kan nar zual te ni mo chuan zual te chuan dam doi te alo pe a ti khan an tlun a re a an thlanat lak chuan sikul man ron chuk thale ni tiang khanin kan ti chin ta ni chuan sia ta po hi chu tiang mi tho chu nia chuan tlai khat kha I kha mi tlai kha Sunday tlai ni ta mo chuan Sunday a hian kan leng chuak thin ani chu chuna hian kan leng chuak thin ta ni chuan sia ta I dam thawak boxi lova ron leng velo mero kan tia mo amero chu ka leng theilom ta po mai lan nom chong hin kha ti ani chuan kan leng ho ta mo chuan kan len zo chuan kan ina khan chu ka sei antena lian pui phone chu kan quarter khan kan da ta mo chu a hmang ani chuan mol cheng lam te kha a beta chuan a chung te a be zo a biak lak lo lai ni chu mo a la be zo lo dewa adam that thu le min ngai to su hei ka thania ti a soi mol lai khan a let top ani chu a let top ta chuan kan pin dan bang kha Thailandia chuan tal te po chu del ke vek ta mo chuan ti khan a let topa tal te del ke a ti khan kan rita rum ani chu chuan kan han kai tho do na ma se engma kha to lo mo chu tlai dar li vel nyang kring chopo kan la elo ta mo chuan ti khan ni chhota ni chuan ti khan ama kha arak roi mai mo a awa ti khan araka engma kha to box si lowa chuan ti khan arem angin kan boi puita chu ti hon la chuanin hanin phur chu mai po kha boi thla kan chu sumo chu kal to tho mo amero chu ticket te kan book ma vio lo chuan sumo ticket chan thei chuang lo ta ti khan kan nas khan thei top chuan en kolta ti chuan cho te in chokin kan ei ta mo ti khan khuwa kha lo thim ta ni chuan ti khan kan invent cho ka tongka moi lo ni lo sela hei zun lek po kha khat la shelo mo tiang chun omani chu chuan ti khan atira chuan hei dar siri dar ko dar som pakhati vela chuan kan la film phurlu to kan chu mo chuan mi pa chau khan andar pen po kan thlak sak thin ani chu amaro chu khatiang hot kha thei to lowa I khatia ama kha kan boi puri ngoteng ma kan ti lo khan nge ni kan ngai kha thasi lo ta ni ti chuan rotna kha ka siam ta sia ta hi a then kan boi puyanga a boi pui lo zong hi sikula khuta sikula atani chong trai zelang o ti chuan kan in ban lek zel don ne kan ti ta mo chuan ni an tia chuan sikula thin kan chong traya a thenin sia ta kha kan veng boka hei aling vak thin boka ta mo atal na sa thin ta ni au bok ta chuan ti kan ti chauta amaro chu jing dar khat dar thum ti bor vela kha chuan mi pa chau khan kan thlak to lem lo hei underwear te po ha mo nula te pon thlak thei lo khan mo tiang chuan kan boi pui ti khan atu khuwa kha wara chuanin parwa thi lama khanin kan chauta mo chuan sumo kha lo chuak trep to a ta chuan mitlom ngai te khan seat khamin kian ta mo ti chuan seat khamin kian na ti chuan kan kalpui ta ni chu long thlai lama mo ti khan lung lei thlengin kan kalpui chauta chu tiang chuanin kan boi puya chuan shiat ta kha an soile lok chok ta ni mal chan chin ania amaro chu soi tho ka duwa aro pui ka tilu to kani pathian rong bol kha nuama ti em mani chu zinga athuwa ti khan sikul kha hei primary school a chuan pi on chokdar kan ningai lo ta ni ti khan om top ta chuan zinga athuwa sikul a phiat fai veka chuan office zong po hi pi on ang mai khan kan do kan te thian te do kan te khati on ti fel veka chuan aron ho chole thin ta ni ti chuan cho te chu mo ti khan chuan ronga bol pa hian achang chuan mai engemaw zat hi a chhum theu zel ta ni achang chuan pang balte a hun lai mil zel khan mo chuan khang kha ama e tur ni lowa heta parwa chu changte parwa thi changte mo tin parwa khothara changte in khata hla tak tak aron kal no pangril tram ho e tur mo khatiang khani ta ni chuan midday meal te kan pe bokta ti khan alo thleng ma sa piang kha lo welcome ma tiang chuan pathian rong bol kha nuama ti em mai ni
chuan khati tak mai unconscious a oma ka tong trai dan chu ka hrerenga lalpa he tlangwal hian I rong bol hi nuam ala ti mai chu wang chun anun nei la ri su ka tin chu mo khatiang taka pathian rong bol nuam ti le phur mai kha pathian pon athi khala phalo ni ka sia mo chuan voini tlengin karan thokho le thei hi katan polom viom ka sia ni khang kha kan boi pui dan chu ni mai ro pui hle me ngai nom hle me tin zir tur po atam khop me iron soi shang a po khan ti chuan enge parwa inom lai khan thil dang chan chin han soi bel do te nem parwa khan pathian suina kan changna selu to ka mo parwa hi malaria hun pui tak tak ania keima ni compound a khan nurse kan nei ve mo chuan kan nurse chu zualte nia china ka soi lang to a ser chi khoning ka sia mo chuan ka te khin ber chu man lai sub missionary te Mizorama anron oma ti dam rong bol na mo medical lam anron tho tira anton ang taka kha parwa kan tongin ka sia kho then oma tang te in thinga tanga tla te mo chuan liam pui tur te tin khat yang da chi sang nei kha anon in zone thin ani patling a som tel ten ron zone ta hlang nen mo kian ron zone ta chuan zualte na khan an lut pap thin ta ni chuan zualte chuan a trong trai saka a chang chuan min ko bok thina mo umadin local te he serious to ka keima so trong trai ka du lo min lo trong trai pui te atita mo chuan ka wa trong trai pui thin ta a chang chuan kan rong bol pui dang te po som tho ta chuan mi dang som mai tur shet lo chuan ama khan lo trong trai thin ta ni chuan ru tliak hei tliak na sa deu mai dam do ina po kal se hei chu aru hian pai vek anga thir ten phum sakanga kan tiang turchi he tiang te po hi mo en kol dam vek the chuan engma selo unconscious sa om ang chi te po hi an ron suai ta mo ti khan an lo dam mai zel chu wang chuan in kan nar rong bol na kha anung ka tia mo kha tiang taka no pang te si ina rong bol na nung tak anei the kha hei aro pui ka tia nim thin ni chu chuan zualte enga tinge no pang te mai inia hetiang taka I rong bol na hi anun le hi kan tia chang chun mo chuan ani chuan anu te ser chi pa mi mo khang ang kha hei adam lo enkol apiang te lo khil chong zel ta ni chuan khi ta ser chi pa khan an lo tong trai thin ni chu bang chuan anu nen khan zualte kha thlarau lama khan zum tlat ta ni chuan zualte patient kha anu patient ania zualte trong trai du ang kha anu poi khita biak ina lo trong trai pe zel ta ni chu khati taka nu fa pakhat missionary chuak mo pakhat a chuak lo zok poina missionary indirect missionary ka ti dong ne khat yang khan an tang du ni chong chai na khan missionary na lo thok be chai chai kha khan a rong bol na kha tinung ka sia mo chu wang chuan khang po kha soi tur tam tak oma tin kan khopi alok kha Arakan Army AAK man ta mo chu ta chuan Arakan Army ho khanin hospital khan ne ve thota hospital ti maila health hospital ni chu mo chuan chu ta mi te po chu an local thin ta ni khata an enkol dam thelo te po kha hel tam tak kha parwan kala chun kan nar chun lo enkol thin ro pui hle me pathian rong bol na tak impact na tak nen tharau thiang lim pui na changin ti khan rong bol na hlok tak ani poina kal pui theya ro pui hle me ti chuan parwa lam kha kan lo chwa san ta photila kumsang ni le som paruk le som pasari a khan Karimganj Ramkrishna Mission enkol B.Ed zirna college a khanin B.Ed ti training tro chuan chuta B.Ed ti zir lai thil ton shang nang mana soi om soi chuli ti anga pyang kha zau takin han soi la nia khata B.Ed ka training kha ka tan chuan
thil hlu le lomom ber te jing ami ne mo kum ni biat training ma saber kan nia india ram pum puya khan ama chun kum khan vek biat course ni thina mo khami kum atang khan kum ni kha kan zirta chuan ka zirdan po hi han soi bul deuhlek taila tlabung kan omlain ta mo tlabunga kan oma chuan ms zir hi ka deal ani chuan ms zir ka deal khan ma admission kha ignu khan ka ting halamo achan chu b8 anilo ms zir ka deal min phal sak zet nuwa admission ka ti le chuan kum kha ka los chu dona chuwang chuan admission kha ka ting hala chuan deal na po ka submit khalani chu chuan kha pathian kha na phal chi alo ning ka ria achan chu phal na po mhoma salawa admission ka lo ti rongot khamo chuan chu mi ka deal na ms zir ka deal na chu mission bo ta khana kal ta mo chuan bec an ngai to nge ohm an ngai to ka chi alowa office ho tu te meeting ngai to ka chi alo mo chuan an lo ngai to ni chu chuan an nuwa khanin puchuanga kan school supervisor ma sa sok mo chu chuan mi ron phone ta he madin i deal na kha ms zir deal na kha kan ngai to a kan ho tu ten madin a hi headmaster nilai mek ani thawa nakina sikul liana te po kan lamang tangkai duanga ma hi zir hri lo mai sela b thi zir zok ro se an ti chem ti ni chumo amaro chu ama te po ron phot ni sela an tia chu tiang chun thuan da ka ron che ti mo chuan puchuang ne na chuan ngoro puchuang thu dik taka chuan ma admission ka ti vek to a chu wang chuan ma kha min phal sak tamai ola chuan ma ka zo nuwa dule b a chu ka zir le mai nga ka ti mo chuan in ole kha tia chuan ma zir kha min phal sak mai don mo ka tia chuan anu le khan ni thuma liam nu kan mi ron phone le ta dulo ma se b a chu zir tho ro sen ti che ti mo chuan ka du lo chung ka ti don nge ni ka tum lo zo ka kha b a zir kha ngai ta ni chu chuan uparin mo na hi coordinator ne mo chu di online chuan aizol ka chho tumin amin kam khan deu nge a how to ten tool kan ti sun a tool ni mai ati vel khamin shilamo min kam khan dewa hei min mangai wang zo kan ni chu ti chuan chu july thlani ta ni min class an tran vek to bia tho khan mo chuan admission ti na tur po kan nei to lo ta amaro chu van ne siamin karimganj sa kan rongbol puiten kha ram krishna mission a bia jirna khan hei admission milo mu sakani chumo an college ming kha vivekananda college of education ti ne ta mo vec ti ne ta ni chuan ta khan kan lut ta chuan class kan ka kalma sak ber khan ka upat to em awang khan an professor thar mo min ti ni chu chuan ti khan min lo ui sap sapa hei vai chu zirti ton za em ni mo min lo za lu taka min lo ui sap sapa sar an tia chuan kai po khan ka ui let ve zela chuan atopa khan class kan tran do na classroom khan ka thu ve ta sikul no pang thut na khan mo makhin ti mai kha tianga upato inna kan zir le khamo ka zir pu chu no pang te ten nia chuan ti khan ka zir ve tur thu le student ve mai kani thu ka shilta ni amaro chu atira sarmilo ti to wang khan biat ka zir chung zong khan ka classmate ten min sarvek sarma dina ti vekin min ko ta mo chuan ke ni mizoram atanga vairama chukla kan ni wang khanin engma hei vai english simsim po hi kan benga khan ari tam lo ta ni chuan khamini wang khanin first semester a chuan ka struggle na salu to ka harsa ka tilu to ni chumon chuan kan nu po hian zana te biak ina te min shoi thina mo zandar khata te achang chu jingdar nia te tikhan biak ina hin min shoya chuan min tong trai pui thina mo achang chu nui hei ka bai ha the me lo achang chu bia ta chuan tu te mo mithiam te na anthil soya kha angai in zia chote ngai ta khatiang the ka bai ha the me lo ni chu chuan kan nu hen min tong trai thina chuan tikhan ka mangang ve khop maya chuan khatia pathian hena kan tong trai ta ka chuan pathian khan milo chang ta mo chuan third sem
le fourth sem vela kha chuan akum ni na vela kha chuan in kan class a khan i athiam pol takani ve to chuan hei in soi thena ni lo sela ka note siam te ka assignment te ka project work te mo khatiang kha kan class pum pui man turin kan teacher ten an xerox tir chino mo kan sial kha chuan ti khan kan in sem thin ta ni achang chun keima zian ni lo midang ta han xerox sa han in sem te po kan nei tho ta ma se khang jinga khan ka paper tam ta kha xerox tur thlan halo ni ve ta mo chuan khatianga pathian ina maktak maya minan thiam tir ta ka chuan kan class a po khanin hei kalar ve phian amo chuanin ti chang khai lar sa kha shim shim ma tir tang po han ya upat lar khan kalar sa mo chuanin ti khan hei rongbol tu kan ni boxia chuanin midang tran pui kha thadon riaw thiata kan ni chu chuan kan thian te project ti thiam lo te assignment har sat nei te chi sang sang kha paper han ji tu ang chi te kha achen te chu bengali background nei te ania english vekin kan zir sia chuan ti kha ka lo pui thin ani chu chuan achang chuanin an ina temin kota chuan hei va hin lo ma khop maya an bedroom chu nulati ne kan zir pui khamo an bedroom chung ril bera po khan kan lu thei vek chuan ti khan an pindana te ti khan ka zir tir ta mo ti chuanin an ni po achang chik in aron kala ti khan tuition ang type dewin ka classmate te tho kha ti khan zir tir chang kan ei thin ta ni chuan pathian khong ana zara ka chunga pon an lom ve veu chun ka thia chuan biat kan zir zo ta a chuan karbila ma khan kan pem don ta mo teng chuanin khang kha ka swing hal menga chuan khati taka in kom ngai tak le in tran pui ton thin kan ni wang khanin kan chuak tur khan ui ve ni chu chuan vai nula kan zir pui te khan ron kala ti khan vai chu hei min kwa mai zel chu mo chuan an ho do na khan ti khan min kwa ta an trap ta ni khatiang kha kan fa te khan mu ve vek sia chuanin kan fa te ngai dan khan ni talo mo chuan anu bula hinan visual ko ta anu so apa so vai nulai nan kwa an trapania lo pangtan ka chuan lo pangtan ka chuan mukha lo shom ne sumo chuan kan nu po khan an ngai ni so an le khazir lai na tran pui thina un an enania kha tiamo tiang chuan hei kan le khazir lai po khan pathian khong na zara nge ni ka thlen phak lo tura ka ngai tam tak kha ka thleng ve thei ni ka sia ro pe hle mai ka rel ro la pakhat dali swane ki maro pui ti kharon langa zena ani mo eng po ne sel pathian nen swan eng kim kan ti thelo tur a kan rin te po kha kan thlen phak lo na tur a te po min choi sang zel te kha chang em mai chan chi ron soya po khan ti chuan bi atin training zawa karbi lama in son chauta sulonizan in lu thata to ro ta khanin thlasari che nomin kalau sha kha kha nge chan nia silonizan khan nuam kan ti tran lu to ka mo kan nu pa point nuam kan ti to kan soi thina ma se Calvary High School a khan tuidua khan mo assistant head khan transfer a chuan apos khan no khat lo ni ke ni B.Ed 0 zo hlim kan ni bok nen khan chumi post no khat tu chuan min tir ni berin ka sia ni chu chuan silon ne jena khanin infapa zoding liana class 9 zirtur St. Peter School Roman House School toro khata khan admission ti in tum chungchanga in ti theilo khatya ang chungchang vel kha han soi nya shil le bok la kha nia kan school kan thona school silon san khamo middle school nia class 7 thleng cho ne mo khati online chon class 7 kha middle class 8 thleng khani ta mo class 8 thleng khani ta ni chon kan fa pa khan class 8 kha pass ta chon class 9 kha kenin kan nei si lawa chon silon zona khan St. Peter School an tia Roman Hall khan nei mo ta chon alu khangai ta ni chu chon ka fakala chumi ma chon St. Peter's nen khan kan school kha kan in elvere ulu to mo boru kha kan nei ve dong chuan
sikul naupang chungchanga po boro kan nei to mo tiang kha kan nia chuan kan vocal kha interview kha kan nei ta mo chuan mail danglam do pu kan ni wang khanin he mizo kan ni kharing sa ni chu missionary kan ni po kan ring sa ta chuan chu tiang kha tiang sin mo an tia o ka ti sela mo principal khan chuan kadit mit thelo wang kha ti ta ni chuan karil ru kha a siom khop maya admit nge kha ka du box ya chuanin ka vat kal non le ta ni chuan ka vadim non le ta mo chuan chu mi tum chuanin if pa hi class 9 na admit I du chuan anaw te ho po kan school aron admit vek ro ti ta ni chu Medila lakal mek lakal mek te po kha primary kal te porum ta mo kha kha chu thil ti chi ka ngai lo ke chun mo amai ro chu headmaster kan nei boka ka tia pudara ne headmaster khamo chuan pudara bula chun ka soitani pudar chu tiang hateng chun min tia ding dinga hi an admit du lo wa ke admit don chuan anaw te por lot vek ro sia tia ka tia mo chuan khai ma tin chu tiang te chu aza thla kang zirtir tu berin ifate St Peter saida chuan kan sikul hi an ron muniam don chu wang chuan in ti lo me thalo me khati ta ni ke pon ka ngai to wang wanga adika te mo chuan admission kha kan ti thelo ta chuan chu sikul chu a building and shim po in kalcha kom tak attractive dok mai hinia roman school chu sianga ai anom hel zel ni chu mo chuan chumi kalkonga chun mo kong sira hian sikul chete mai hi bong in ang sikul hi mun chu bong school ti mai chin ta ni building po building po chelutu chuan engkim mai kha atlabal to pani chete tak tak hi mo chu AG school ti mai zela a then mu si do chuan bong school ten ti mai ta ni chuan AG chu Assembly of God how and call school ta mo chu ta chuan in admission kha kan ti ta ni chuan kan fapa hanau pang ve mai khania St Peter sakal tum school building po concrete changkang tak mai mo engkim khatiang akal tum ma se akal konga mi zo school tlom tak maya kan admit tamai kha apom thiam lo ni chu kei po khan shom ka tik khop maya pa kania ka fapa ril du tur kha chu ka khiang lu tu kani no pangalan ni bok nen khan inna chu ka ti puilu tu ka ma se tihan ka titani boya he sikul hi mi zong na an mu sit sikul ania mi le kha thiam lo le mi re theite kal khom na mi in bong sikul te an tia AG school te an tia chuan tuna hian nang ikal chuan he sikul tan hian missionary ni don awang chu PMS Siloinsan zirtir tu in he AG school a hian afapa admit an tianga midang po in sikul he sikul hi an ron ring thale don rin an lo to zong zong kha he sikul a hian min rin an ron harle vek don chu bang chon he sikul hian ama mo che ni he sikul tan hian missionary ni don ti kha ka soitan chu fo blo khan mo chuan nasa takin chu sikul ta na atang kai dan tur tele kha sikul ta na mal som na ani the dan tur ka soi ni chu chuan o khati sel ni chu mo chuan ina kan ho ta ni chuan in kan thlen vele bedroom atlan lu ta ai lukhum hal mak no pangtan a om lu tu kan ni chuan a trap tang ngat ta ni karil ru chu om khop ma chuan kan nu pa hian bek ina kan plan lu ta mo chuan kan chong trai ta chuan kan mi tui ta potla a chan chu kan fapa ina athil tor kan ngai tu khan chuan lalpa kan fa te zirna zela hi nangma kuta kan da nangin engkim sia chuwang chuan irem ruat nang chu kan pomang kan tita mo chuan chuta kan chong trai atanga reilo te a chuan cholkar ni veliam chuan tui duwa assistant he turin min lo transfer chuan ta chuan kan fapa po in sikul pangai taka class na zom theita mo kan deal mi lawa chuan makde main chu thlaseri le kan lomania tikhan tui duwa chuan min transfer ni chu bang chuan karil rul aron lang thin chu iom dan tu chulal pa chuang hatla ama churingla ama na tive kang ti hi arin tlak che aring nga mapiang te chunga hen pathian hi arin tlak zia hi alang chiang china
นั่นนี่พอปัทยานินริงปัทยานินช่วงกว่าพอน่าอารมณ์ทกเซลอันนี้ติค่ะจางมาแต่ชวนCalvary High School ละมาหันกัลเตดอร์ตาอีละCalvary High School ค่ะ Sarkar recognition ที่โตอินไว้ปุยดานจงจังค่ะมีหันชิลเล่งานไม่ละตรอเนี่ยข้าสิกุลข้าสิกุลลุตักไหมอันนี้กันลุติร์ข้านเอาปังโปจารีตเวลากันเนมส่วนกันเนมารอดชู recognition ข้า renew เหล่าข้านอมแรงตานี่กลุ่มสมเวลเสถียรมั่วส่วน renew ตัวข้านี่ document ข้าตั้มตะขันดีมันนี่ชูrenew เทนตัวข้าน document ข้างไงตั้มรู้ตุกตานี่ส่วนข้างข้าบวยทักขบมาส่วนการ headmaster ช่วงตัวข้านินมาดินให้นังชูชุดที่เราชวน assistant head กันเนี่ยมั้งชวนการ headmaster ข้าช่วงไอ้ข้าก็ head ตานี่ชวนมาดินให้ข้าช่วงโดนนะhead โดนนี่การสกุลฮีการ recognition renew เงี้ยง่ายชูนังชูอิลัดหลังวาลบก้าไทยปตอเป็นเราบ่อยปุยรอขามินตีนี่ชั่วโมงชวนที่ข้านก็กุตาชวนสกุลสมเวตาก็เบสไอมาอินสรการจังอินเล็กขโมยกระดงตันJanuary นี่งาheadmaster quarter ก็ลุตามอชวน annual sport กันเนี่ย annual sport กันเนี่ยไล่ตะกินเล็กข้ากระดงตันสรการจังอินชวน in school recognition เนี่ยที่ตัวจูบางชวน in renew เราชวนmadhyamik matric madhyamik อันเตียมอexam ที่เราบางทีเล็กข้ามาตะกะก็ in rin มันกระดงนี่ชวนก็อันเตียงก็เตียงโอ้ก็เตีย headmaster กันนี่เวลเฮียนก็สกุลน้าปังที่เฮียน matric ฮี madhyamik ฮีอัน exam ที่เราไม่ยังติค่ะก็รีโรเราหลังนี่ชั่วโมงชวนนินที่การที่ทบอินกันบวยปุยเสาตาชวน directorate ตาเตกับฟักละมอชวนกันตีโดนถูเตะเลยมีเสถียรสามตูรินและมีลงหักตูรินกับฟังเงินตามอที่ขันที่ข้ากัลเสาตานี่ชวนrecognition ข้ากัน renew โดนตาชวน document ง่ายตัวราคากันเอ็นขัดเด่นตานี่ชวนจุดจุงซิงชวนในตะปกันเนี่ยอาจารย์ที่ชวนในโลตั้มตักกันในบอกมอชวนจุงซิงประคัดไปโมเดลไม่ชู Calvary High School ดินจันทิระจังmatric result กัน record นะบุค่ะทำบุค่ะอ่างไงมั้งชวนกันจงค่ะอมตลอดตานี่กูไม่งมดเช่นค่ะบุขัดตบอ่างค่ะมั้งชวนให้คุยออกมากติกาสอดตาให้ชู police อันมันได้ยาอันซีซันเดียมั้งชูก็ต่อมาอันติตานี่ชวนข้ามีเตลโลคันสกุลดินที่รัชงา last year เช่นค่ะ matric result summary ค่ะกันในที่สีเหล่าตานี่ชวนค่อยก็ตาเบรงออกมากัดยากันชิบิกโลกนี่ปอนเตียชวนที่ขัน police station ค่ะที่ขันกัดช่วยชาวตานี่อัตโตปะชวนเงี้ยนี่เองกดเงี้ยนี่ตาเขาเอง judiciary กดเงี้ยมันนี่จุดตาชวนนินอาเราอมมอมารอชุกกตาเฮ้ทิลตังเล็กข้าเอ็มอทิลดังปนิเสอันเราซิสโตฮิลากชัวไม่ให้เราฮาร์ขบไม่มอเช่นนมเตียนนั่นนี่เรียบกันทิ้งกันลากไม่ข้านี่เรานี่สุดจนลากชัวกระตุ้มข้าฮาร์สเอ็มมายก็ตาขันไฟตั้มตะกัลพาตานี่ชวนต่อปะชวนมินลากชัวตีร์ตามอมินลากชัวตีร์ดันพอจุมีเลขาบูจูอาหูปมินหูตีร์พัลโลตานี่ชวนอันเซร็อกสตามอจุมีกันmatric result บูจูอัน xerox ตาจูมี xerox จูอีโคดชิลค่ะเองมอสัตขันชุดเชื่อตาเพียกตินะขันจูมินเปชวกตามอเตียงขันิน document สังค่ะกันบวยปุยเฉาตาจวนปะเทียนของอันซาระกุมขัดกับบวยปุยโนขันDecember นี่ลีอันนี้ตามอจู2021นินกษยาอาคารกัมพูตามอส่วนจุมีกัมพูนี่ส่วนอาการตาลาโคลายอาคารกระจงใจมอกระหล่อมลุตัววางคันส่วนที่กนี่ส่วนสุกันเรนิวเลยนี่ส่วนเราไปเล่นไหมที่ส่วนก็ไฮสคูลอาคาร class 9 section ที่ค่ะอินห้องงะค่ะที่ค่ะเงี้ยชันอินห้องชันคันสวยเลยล่ะCalvary High School ขมอ
kumtina section pakhat zela hon turania khami class 9 section a kan hon thut lai khan class 5 nge o 60 vel thleng kan hong to tia an hoilam tang hon chawin ta mo ma selangin class 9 ka kan hong ta thut ani laklo dewa khan achan chu tuidu pia hian burburia omamo ta chun middle school kan neya chon apia khan karbuk omboka chon chumi te pani chu an class 8 pass te kha Calvary High School a khan kan admit ve khan ngai thin ta ni chu tun ma in kan om ve ma khanin seat kha ras theilu tuka chuan khatianga kan school no pang kan mission school no pang dangte kan vadu sak vak khan mi pui thin rim kha an lom boxia chu wang chon mi dangte ang tho khan written test te an ti ve a interview ten paltlang ve a khatianga fair deuh kan la khan khami burburia le karbu ka kan school no pang te kha an tling lei thelo ni chu chuan pahnih te pathum te tiang khan pakhat te mo khale ka kan lak sak thin ta ni chuan khatiang ni wang khanin karbuk le burburia kan school kha azui thina ni chu pol sang lama mo class 7 8 ti bor sovela khan an zui isia ta ni achan chu Calvary High School a khan seat an chang nge don ti kha chiang si lo ta ni chuai chuan roman school a kala an school kal le na tur chiang sa khan du zel ta ni chu wang chuan khami kan then om te school pahnih kha hei kan vati chipha ni chu seat kan nei tlem wang khan mo chuan chu tianga wang chuanin headmaster le headmaster te po hi an lo in muthiam lo ve zeu to boka soi tur tingen mo khatiang ani wang khan ka ngai to chuanin madam mathani poi ka ron mo kan thodun lai nia chuan madam engtinge kan tiang ka tia chuan kan ris don mon le classroom lian deuh classroom pani hi kan zomanga chuan bang kan thiatanga chuan classroom lian deuh kan siamanga ta chuan class 9 hi somriat vel admit taila chuan sound te kan fitanga tikhan 0 to 10 an encol ne mai ka tini chu chuan madam po khan a thameng chu atia chuan hei tai clip ka kan leita mo chuan sound kan fix kan fit ta ti chuan no pang somriat vel admit ta ni ma selangin khami kan khachu kan solve theimaya sound system nen mo amero chu khaba ka khan classroom management tam takha omta ni eno pang om thadu lo han teng lo te tin han vil sim sim po kha mi somria chu khatiang no pang khachu vil khachu hau tak don hau tak lu tu kan chu chuanin khatiang ni wang khanin section na then kha kan dil ta mo working committee a Tripura field working committee a khan chuan kan working committee te khan in BEC a min thlen sakta chuan BEC po khan an phalamo chuan laklo deuin class 9 chu kan hongta chuan akum le khan class 10 kan hong le ta chuan kan tikhan class 8 kha section kha chi khalan reng ta ni chuan ani chuanin class 8 ta khan mi somnga velo nei taila chuan seat somdet kan nei chuan seat somthun velai kha ol ni chu kha khan kan thenom sikul te pani kha kan som thiang ti ri rupuin kan hon ni chu chuan tikhan chumi kum chuan somriat kan la kum chuanin aron dil song kha burburia le karbu kan lavek ti chuan Calvary High School bok khan khlai huna han chan chin soi tur khatam veriau maya kan zila no pangte khan metric kha division sang han an pass tam thei lawa chumi chu an pass thelo chan division sang an pass thelo chan in chui chwa dan tile nge ma in lak chau dan vel chan chin nge nom ta kha han soi le la ya tui do kan han lut kha metric result kha kan mu thei chin chin kha mo kan han chui chowa chuan tikhan ko ta tangin metric result bu te po kan le ngang kha kan han lakim thei bokta chuan kan han chui chho kha sikul upa to tak mai kum tam tak madhyamik
result exam lo face to kha first division na khan kan han chiar thei china khan pali vel chen la pass ta mo chung jinga chuan kan missionary fa te pon tela chuan first pass ka har em ta ni chuan second hian om niala atam ber chu that an nia chuan tikhan a subject wise in kan han zir chiang le ta chuan science le maths a hian mark som thumi pass mark ani mo chuan mark som thum te mark som thum pakhat te thum ni ti te khatiang khan mu char char ani chu 47 kai te khatiang kha anom vele zo thin za som kuwa vele chu margin mark kha an mu thin ta ni kum tam tak chung kha chuan makha ka ti me mai ta chuan madam mi po hi madam ma thani mo kan assistant head po hi ka shil boka chuan kan soidun ta chuanin ta khanin kan zirtir tu te kan zot china ngoro sarhi chu vai hovin tribal school tribal no pangten doctor te engineer te anzir ve thelo nan kan mak hi an lo ka thina khan te mo chuan ni thei do na mole ti kha kal ro so nam ni chu ma ro chu athok senior to te le khatiang khan an soi etlat mai boxia chuan ka oi chia lo chung khan ka pom ve mai ni chu ama ro chu kan ti chho je la kha chui chian du na ka nei ta mo chuan sarkar school a headmaster then khat kha ka phone ta ni in school a tribal no pang an lut ve em chung tribal no pang chuan science a te mathematics a te margin mark zel mian hu thin tin third division na te second al hiran pass thinem distinction pass te first te in nei tem ti kha discrimination khom tak tak am ti ka chuin chumo chuan ma selangin sarkar school engam moza ta khan tribal no pang khan first te distinction den lo pass be thau ta ni tin chuba ka chuan Bethlehem English School no gangami te poka bia mo tin baptist lampanga kan thian te school te poka bia tiang khan school sang sang ka bekol ta ni amaro chu tribal no pang school dang kal the ka chuan mark tak tak khan huwa chuan result tak tak khan ni ti kam hu chuak ani chu ani chuan margin mark kan mu kan ti hi marsi mark kan yang ti rin na kan ta ni chuan khongai na ma kan yang ti kha karing ni chu mo chuan ti khanin exam kha ka test ta ni exam kha ka be chin ta mo chuan mathematics teacher te kha question ka set tir ta chapter level chung mi kha chuan answer ki ka siam tir vek bok ta chuan an exam ta a chuan answer ki kha an siam sa vek awang khan an mani ka check tir khar to lo ta subject teacher dan ka check tir ta ni chuan ta chuanin hey single digit mark ang kha an hu ta theu ni chu mark ni te mark thum te mark nga ti khan hu ta ni chuan chumi na entir chu kan nau te khan me sen thiam lo ti entir ta ni chuan khatia ni wang khanin maths le science khan ma son kan du ta chuan tripura a matric result a top 10 no pang nei school kha chu kat lo chuak de wa kan kham kum khan mo chuan hei madam ma thani hi achang chen ka hloi ve thin ta chen chu kal ve du thin mo tin ka tan po khan thian tha tak kha ani awang khan han kal dun khan engkim kan discuss dun zel thei ta ma se assistant head le headmaster kan chu ro zel kha rem chang che lawa awa khan hun rem chang kan mel thiam chungai thung ta ni kal dun chang po kan nei ta ti khan chu ta chuan an principal te kan koma chuan an mathematics teacher te kan koma an science teacher te kan koma tin an school question te po kan dil ta ni chu tiang chuan school transfer kha chu kan tlo chuang vek chuan an question po kan collect vek ta ni chuan an question kha kan xerox ta kan school no pang te kan exam tir vela thin ta ni chuan an thiam lo reng renga kha nin mathematics kan tlan hiama science po kan tlan hiam science po kan ti thonia pakha chau kan soinangin chuan kha ta tang khanin tran kan lata ni chuan class 9 le 10 chau kha kan du tok lo ta class 6 atanga class 10 thleng kha ni tinin mathematics homework kan pek tir ta ni mathematics bu panin nei ta pakhat an submit ta pakhat an hona tikhat an ban lecture char ta ni chuan
mathematics teacher te po kha an homework kha hei sian oil lo ale lang zel tu rang khan kan ti tamon chuan an ain ban lecture char tu khan tan chuanin kha khatia ni tin homework khatia mathematics kha akal ngat chuanin kan nau ten mathematics sian lo mel sia tanga chuan an chaw tam nak chuan an thiamang ti kha kan ring ta ni chu chuan amaro chu zirtir tu te kha mi hring ve thon nia an khongai thlak lu tu kan mathematics teacher te khamo chuan chu ba ka chuan min bumang ti kan hlak bok ta ni chuan min bum lo nan zirtir tu ten min bum lo nan le no pang point kha kan thil tia kha kan ti tak setani tian hriat the nan khan homework book zong zonga khan signature pek fe kha kan du ta ni chuan sigul no pangka kan nga box sia section khata khan somnga chuang tenom thin ta ni chuan class 6 tanga class 10 thleng kan check chuan ni khata hian ni khatan foi tam tak min kan sai ni chumo chuan ti khan mathematics teacher ten an check zawa ka ruma khan an ron la lut zel ta chuan ke nin hun ol kan ni pe kan lo check ta ni chuan sikul bandona pe chuan he madama thanin en hian kan check ngat ka thin ta ni kha kan pek chole ve khangai ta chuan khatia kum thluana ka han be ta ka chuan matric result aron chuale matric an exama result aron chuale me chuan english sign kan ti thaber thina mo chi le letter te po kan hu be na thinan ta ni ma se khatia khati khopa science le maths sa pattern kan la ka han ti kha chuan english akan mark hu ain maths akan mark hu kha average la ki tam dei zo chuwang chuan khami tang khanin first division te distinction te kha madhyamika khan kan ni chule ta ni chuwang chuanin karil ro lo lan dana chuan kan thei top kan chu hi chuan pathian hian mal min som chak lutuk ti kha karil ro chung amne chumo thil soi chang po khanin nangma po rongbol na iti tak tak zate sincere zate i thei nangma a chaber pathian ta na itlan i du zel na kha pathian mala som ni in ka sha nang i thlang china pon ro pui hle me this one Calvary High School a thau khan ke ji chu no pang ek classroom achanga assistant headmaster nen in pai dan kha han soiti a ek pai chanchin kha nai thlabele thungila pathian hian ka rongbol pui tur om tak tak hi ka ko pui tur om mi ti ma mo nu pa so po ni lovin rongbol na ko nga po hian ka ko pui tur om mi pathian hin mi pethin ni ka ria mo chu ka lom na em na ni ta chu le lok taila mathematics omok chung changa te le thil chi sang hei kastrik ta ni amai ro chu kastrik em chung khan ka rongbol pui te hian min mangai em thawa min thlop la ta tin hlot lin na kan chan reng in he an lom em zel ni chu matric result ron chule po chuan khami tuma matric result ron chu ka limber chu mathematics teacher ten ni science teacher ten ni mo ti khanin he kanin ku a he kan lom em zel ta ni chu ka van ni na ni ta ka rong bol pui ti khan min do tlat ta se ka malak na kha au chuak mo ya over ti in min lo be ta se la ti khang kha hlot lin the don mi lo ta ni ka rong bol pui te na min thlop na te min za der na te le ka thanem ngai na min hu thiam pui na te kha hei pathian in adu nin ka siani chu mo keima lam kha chu ka vati thate mem chong lo keima chu khan school and call thei chong lo ta ka rong bol pui te wang ve kha ni a ti chuan nia ek pai chung chang kha kha chu assistant head thar kan nei to mo tlangwal ania nu puila nei lo sim tlangwal no pang tak ma hi nia mo chu ruma ka om kha kan kg 2 miss kha trap chun ron tlan lu tani chuan a trapa ma se eng ma kha soi thei boxi lawa chuan Sir Joseph kha long event eng har satang an nei kha khan ka tia chuan Sir Joseph ani kan assistant head khamo chuan in ani khan awang event ta chuan sar an classroom ma no pang pakatin ek tam tok mai chea kwa thalo boxia chu atten lu to ka ti kana shelo aron tlang ni kha tia chuan ani tak chu mole ka tia
chuan ani chuanin fourth grade ho emo helper ho mo khanin ti faisela thang chu mala zuk sil ro kha ka tin chu mo chuan assistant head chu Tlangpal Joseph chu are wang ta ni chuan aron ho chawle ta sar tu man an ti du lo ati ta ni a ui boxia sar a dar fek boxia ti mo chuanin ti khan ngoro milong hak lok ro he kala boi lok ka tia chuan ka ti tur kha ka ti zo ta mo chuan ka chuak ta ka ro le sar justify miang ka tia keima nin mo sar ati chu mo ani pohan makha tia keima nin mo tia ani lo ten kan rong bol pui ten an ti du lo te chuan kan ti mai lo chuan kan ti chu nu le pa kan nia mi ti du lo po ti tur kan ni lom ka tia ani mo khati ve mai chu mo tlangwa no te ek bola thian ngai lo khan boxia chuan kan zuk chuk thla chu an nar an hu pa ti khan sikul no pang ho te mo le an mu piang khan an nar hu pa ti khan an ko ka chuan ka ti lui ve de bok khami tum khan ka zukal kha ti khan ka ku thian zuk ti mai ka tu mani chu asir vel me ka vok khoi than to amaro chu em ka tia chuanin lekha hakalata a chuan ti khan ten mi lo khan hei nuam ti mel do khan ek kha a en hem khop me khan no pang khamo han buk taila pa wathum bel chut ling da yang karing adar thabok mo ui khop ma chuan Sar Joseph po khanin miron ti pui ta mo azol pui kha kan ti phota chuan Sar Joseph kan ron ti vele ta chuan vutte kan phula ti khan ek kha kan pai ta ve kan ni chu chuan acham chu class ka chunjum le turania kan ti 5 vek lo kha chuan an thu du to si lowa chuan room zong kha nam room po kan ni chu chuan chumi ek ka pai don chumi no pang ek kan ti 5 don chi ol rom chu hei isu awang ani eng na po hi hei isu awang ani han ti la kan ril ru hian shena kan nei ngai lo a ha thlak na te aten om na te anin om na te he tiang hei isu awang ani han ti la chuan kan ril ru tak tak pon ti bokila chuan eng na ma hi na som lo ka sia chuan kan assistant head po chuanin sar atira kan ka hupur to ka ma se kan ti fai zo kha kain chuang tok atini chu mo chuan ani renga sin heng hi ho tu chan kan chan chuan kan thian te ti ngam lo te soi ngam lo te ti du lo te kal du lo te tiang song song kan ti nga ya atopa lasa emo ama sabera mo kan tin ngai lom ka ti mo ani po khan he alom to bani chu chuan tiang khan ek chu lo ling takin kan ti fai ni chu ro pui le me ma ni fa te chen te pe chuan he ma ni fa te ek thian she ngoi tam ta kan omani mo bikin mi pa te pe chu mo chu ti lai ka ra ma ni chung te nai vai po ni lo mi sang dei e khan pe te kha chu mi sing ril ru chang kha chuanin ten chedeu tan pe chuan har se don e me ma se pathian wanga kan ti na zone lai kha iti na zone lai kha ro pui khop mai ti chuan ka tui du a khan kum engzagin om kha kumli kan om kumli in oma chuanin kumlin om nuwa garmura in son ta chuan barak area lam kan hoi to anga ni garmura in lu don khan in lu ma kuma khan an headmaster te pu h vanlal digate chung kwak in van doina an to ka Mizoram lama po an lar le kan chong chai pui sup te khan ni vai havin an sat khan ni ti chuan akum le nang ma ni in lut do na khami bo rak vel khatia ang chan chin in sha zong nen khan in tan po khanin eng tin nge nang ma ni a khan tho in hupur nge in vui nge chawna in ngai ti kha yan shil na nia khami tum aga ding transfer kha keninu pa kha chuan enga wak ma khan kan ngai lo mo e kan chung te khan long lutuk lo ni chu e office lama te po khan soi te khan tum dewa mo amero chu kan phal lawa e ka pa po hi ka soyang khan missionary pension tho nia chuan atia ka pa khanin e wala mun kil khor tak taka te po kumre takin thok to eng mai soi se ngai lawa eng ma in soi ngai lo wang hian in ho tu te hian in an du dan hin an ti bik chu te po hi ni na langa chu wang chuan
khatiang ram ria le boina aso sana huna tak ananda le chat chu kha chu soive to me thalom mi kha ti ni chu mo maro chu a pa ngai lo hetiang hi pathian ro puina alana tu sok ta po ni mai thei sin ka tia mo chon khatia kan ti ta khasun ka pa po missionary thin ve thoni wang khan ania fa te nia kan ngai tu chuwa kan soi ni maya nangma ni athok tu tun berten in pom thiam te chuan a tha ni mai lom amero chu in film khur le nga yang khang lai kha chu ram ri ania atiamo chu tiang chuan min thla chuan kan ril ruwa chuan chona kan ngai mo tin thil pakhat le chuan kan ho tu ten min da chan kha min sil chuang lawa amero chu solai khumi gar mura bulvela khuan kapa hi athok to thina mo kai sanria te dam sura te thok to thina chon chu tiang chu ni wangin ke ni po asam khumi ka char vela seilian thokan nia kha wang khanin vai zia shedeu vai nek thei deuh tura an ngai ta po kan ni ve mai thei chu tiang wang chu ni ka ring ne chu chuan nangma ne chuan hupur na kha omlem lo om chuang lo ti chuan tin kan topic ang deuh tho kha topic dang kha om le a i testimony hi ek pai hi atam riau don in ka sha so zep chhe poi nei me thea garmura awok khan in assistant headmistress nen khan in school komot ek khatvek to kha in ti fai dan te khan soi le la nia kha khamo kha lockdown te ni khamo coronavirus awangin khang te wang khan school kha kal mu malu tu kha khoi huna ma khanom tak tak theilawa chu tiang tho chu garmura po khan lo tong mo chuan school kan han kal a regular class kan han ti tak tak khan ek in kha kan nei lo ta ni chuan kan ek in nei sa kha ka zuk bia hei lungte holte te lekha te mo chuan ek kha komot khat mak khanom bokani chu chuan alung noi boka then lai kha mo a then lai kha lo char to boka ti khan komot kha pani kan nei ni chu mo sikul no pangman chi kha chuan ek in dang kha han sak mai don khanin kan lu hun kha atlai box sia January kan lu ta chuan February March kha financial year top khan mai ta ek in thar kha han sak na hun khom to lo shin ta school kan tan chau bok nen khan chuan khatiang kha ani ta wang khan le no pang te kha kan nei ve no la wang khan ek chok te kan nei ve thin ta ni ek na tur khan nei lo ta ni chu wang chuan in ti kan ti fa nge khangai ta chuan kan form grade ne na khan ka soya ek in so ek in khan veka so vatify ro ti fai ngai ni so no pang ek na tur an nei lo ka te mo ma se anti fai du lo ni chu chuan anti fai du lo kha kadem chuang lo achan chu aturu lu to ka mo entian ek tang satlia me juk le kha chu ni sang an pe lu to kang amaro chu an ho dana kha achung ri zong zong po lo no veka ni chu kha wang khan khoi kha an du lo ta chuan kan thian te hian home visit an nei don mo chuan kan assistant madam ne na khan madam sangte hei kan thian te hi home visit an nei don na student visit an chuak don na chuan keini pani hi chuak lo mai taila ek in komot khat vek so kan ti fai don man le kha ka tia mo chuan i pe em ka tia a pe thove kha tia kan assistant head fel de mai ne mo engma tho se nei lo alarai no le ha su ti la chon mo chuan maro chu engting en o tia chuan ngoro ati dan ka fialom ka tia mo chuan hei polythene kha kut kor pokan nei chong lo ta polythene pante ka bunta ni chuan alung na chalu to kha ek kha pakhat kha mo chuan madam sangte pipe in lo in ring la chuan ek hi ka zuk tham chokanga chot a chung ko ka zuk zenanga lung tenge tanga mol tenge enge khatiang zong zong kha karon hai choka ma se ek lung kha ron wak chodona chumi ek lung ron wak tura chumin tleu thin don ka tin chu chuan ani po khan anai te khan min din chilta chon tui pipe nen khan ti khan ek chu komota mi chu ka zuk la chuak vek ta mo chon ti khan heta achunga avara kan ti don ni khalai mi zong zong te po kha ka competition ka kom chuak ta chon tui khan kan han tleu ta ti khan a fai ta mo chon hei arim kha chu tru ve ta kan ni
amero chu madam sangte bula po khan madam khuta po tuidua po kan assistant head nen KG2 no pang kantifaya yalal isu awang kan ti ni hi kan tia kan ti fai zo chon kan lom te mai ne ka tia ani po khan ani lom ya tiang te hi isu awang me kan ya khati fe mai mo chon chu hoisen takin amin thlopa ti chon ekin chu kan ti fai ta mo chu chu ni sina ka soyang tho khan en tir ashim shimin hey en tir du hi kan ei ve thin ta ni headmaster te kan lo ni chuan engma ni lo ma ila mi ten ho tu na te mi lo en ve thin ta ni khata khan hey le han le mai te bol ho han char mai te mo mun han phiat mai te khatiang chi kha hey she na kan nei thin ni chu in khang zong song kha an she lo nan le eng na po khala li su wang chuan kan thok mai tur ani ti kha example en tir ka du wang te po ni ve bo ka mo tin atul na wang te po ni thok bo ro pe le me kha po kha ti chuan garmura a in school kha sarkar recognition nei lau ni na langa ti chuan class 10 metric exam te po kha eng school mingin nge an exam chin eng tin nge in ti dan de khami chung chang vela dai score tin nei lau dan te khami wanga in zirlai no pang nu pakhat ne na inin nge nu pakhat ne na in hau dan chan chin te kha an soi la nia kan sikul garmura kan sikul khan recognition nei lo mo chon dai scott po khan nei thelo ta skati ani awang khanin ama chuan tribal high school mingin katli chera mo chuta tribal high school ming chuan an exam thin ta ni class 9 ani in tribal high school mingin an register ta chuan tikhan matrika po tribal high school ming thokan exam thin ni chu mo chuan chu school inspector ne na deal na thelu ngai mo chuan kan thelu ta tikhan kan ti mai thin ta ni chuan kan omnu khan katli chera kha hladeu lexia chuan zamira high school om ta ni chuta chuan kan school no pangte class 9 ani in kan register tir ta chuan class 10 po khan school ning veken exam ai chu tiang chuan kan kal thin na mo chuan nia tikhan kan kal maya amaro chu thil boi thlang te mai pakhat oma hei khulam khuan ti novodoya hin ngai sang lu tu ka mo novodoya chu school thabe tak mai central school ania chuan chuta an kal don chuanin kan school atang hian lekha kan siam sak pe thin ta ni a format yom ta mo an manin novodoya ter pek tho hin ta ni chuta chuan dai scott te khatiang kha he kan ji alan ve khanga ni chu chuan kan la thok tir deuh chok bok nen khanin nu pakhat hianin ya chu tiang chu a fatan khan le kharam keng ani chu chuan madam he tiang chu kan fill up thelo kan sikul hian dai scott po kan la nei lowa chuan recognition po kan la mulowa chu wang chuan ke chuan ka siak thelo wang ka tin chu mo chuanin ta khanin athin kharim tani enga tinge van tlang min bum sarkar atangin permission point nei lo mo recognition point nei lo mo dai scott point nei lo mo enga tinge chutianga chon kan fa te school in lutir enga tinge school in din min tini chon min hau ta rep tani chu wang chon in school hi school lem ania report chu lang chon an kharang atia adik che ta min hau dana khamo recognition kan nei lo eng ma document kan nei lo wa school lian pui me kan ran ve boxia khatiang chi kha hey parents ten sol du chuan thil poi tak thleng the khani a amaro chu ti khan kanin hau amin hau ani berang chu ke kha chuan han san wak ena ka thelawa school lem indina van tlang mi pui van tlang min buma eng ma document in nei silawa school lem in ni hi duplicate school in min ti ta mo chuan karil ro khan shom kha ka ti khop maya chu wang chuan ka hun chung nge hian pathian remati chuan he school hian recognition le dai scott anei tur ani ti kha hei kain tiam top ani chu chuan ti khan document tam tak heta kalvir high school soin tho khan document tam tak angaya chuan khang document zong zong kha kan collect ta mo
document pakhat wala chuak tur pohen vairama chuan in aboi thlak lu tuk ta ni chuan document tam tak kha lak chuangai ta chuan chung chu pathian khong ina zara tikhan kan boi pui ta a sang ni le som ni pali February thla khan chuak ni son kan muta mo chuan dais ko tapo kan nei ta chu tiang chuan ani lom hle me ro pe hle me this one garmura khan kumli ni em kumni kan kumni la thum kumli thomin oma chuan salem boarding a iron chuang chhuak ta a chuan hei kanin kom hi toplam kan lo nei to anga kan ramthar fil chang kan kwal na sa khop me tro soi vek sen po di lawa tun interview toy te han ton chat experience zong kha soi na hun polling lawa azwal preserver kanon soi ni a this one atop na nangman isoi mai emo iril ruwa I ve emo idu do soi na hun kha ole nia soidu tam taka neyama ro chu nia rei to a kan soi vek to lovanga ka ngai poi mo ber chu Mizoram chunga ni mo Mizoram Pon state dang ni mo sikul kan din reng in permission te khatiang dais ko te recognition te neilovin idin to lo te ngoti hi karil ruwa ka ngai to thina nia achan chu amol pho thla ka sikul kan din luaya document poi mo kan nei le si lawa kha nin mirin lo min kai tira tin kan mission hel po ti bal shim ka tia tuna asama phe chonin khatiang sikul kha enge ni man thei ta po kan ni tonin kan sia chu bang chuan Mizoram a po ni se state dang a po ni se sikul kan din reng in sarkar phalna nei thlapin idin to ngu ti hi a mission board ang po in ka cha du ni sela tin recognition boi pui thil har sa tak mai nia headmaster tan po boi pui fe thamania chunga chun sum le pai tam tak sen ngai chi te nia khanga khan kan mission board lam te po hian sum khatiang han ti nan aman turang chi te po kha om thei sela a thain ka ria tin chu ba ga chuan kan rong bol na hi ki sang rong kan bola sikul lama te medical lama te akri lama te craft te tiang khan tam tak om ani gospel team te po nia eng na po hi thokila hei hi lali suwa wangin ka ti ani ti rilro kan pu chuan azel thel theilowa tin ho tu te laka vuile vai na po hi he rilru lali suwa Krista wangani kan ti thei zel chuan vuile vai po hi atlem devin ka khria chuwang chuan lali suwa Krista wanga ti kan ni lali suwa Krista wanga inson kan ni lali suwa Krista wangin kan tuarani ti zela hi kan decision siam na tu lo ni zel sela a thakopin ka khria chung chu ka soi du ni mero se le ole te khan tun chumata na kanin kom chu kan lo do tok to nga uma dina I hun tlu tak mai min pe kan lom a testimony ro pui tak te iton chat ngai nom tak te lok thaka missionary tenge po chona chata ka pe thai in karinga nga thatu jong te pon an lo hlok pui in karing lome ke pok alome